Umm. Chibai tha chi. Kan buk leh phawt cheu a RJ Chawchawr YouTube channel in ka lo lawm leh tak zet zet cheu a ni e. Umm tunah chuanin video eh chi hrang hrang en chho leh dawn a, a tul dan angin kan rawn sawi chho leh mawp mawp mai dawn ni. Thlai thar leina tur pawh hi DRH dah kan sawi thin a, a theih loh awi su min ti thin. Budget pawh vawikhat mah la pharh ve lo ania, an duh duh an sawi lawm min ti thin. Ni thum chhungin DRH dah hi kan ti hlawhtling nghal e. Tiang vel chu nia. Umm. DRH dah tih lai vel kha a lunglen thlak ve riau mai a, thenkhat te hi chuan kan lo hre tawh lo mai thei a, amaherawhchu DRH dah tih ah khan H kha lo bo teh reng nge ni hei, helai hian video pakhat Maste te video hi kan thlir ho leh phawt anga chumi zawh lamah chuanin a tul dan angin Kan sawi chho deuh mawlh mawlh ang Kan pa ve hi chu a ngaihna hi awm lo reng reng. A mak ngawt mai engtia han tih chi nge maw ni le? A tih ngaihna tak pawh i ka hre tawh lo kei chu. A hma ka tlana min lo koh te khan lo haw tawh lo tawp ila tha tur hi nia. Ngati ngei haw leh reng reng a? Aw a insawi rinawm thiam em alawm. A aw ti thum dut bawk sia khatiang te chuan rinawm ve hmel em alawm. Chu te chu A rui lo lai ni chhuah chhal ve sak mai lo mi. A rui lo lai te chuan chhuah chhal ve e. A insawi thiam leh zel alawm. Na deuh deuh te pawn ka ti lawm. A insawi fel fai leh vek zel. A ni maw? Engtin nge tih a? Hetiang mai mai hi ni dawn tih hria ila chu a hma khan min ko haw lo vang maw le. A, kei pawn hetiang mai mai ka ni dawn tih ka inhre bik hle nem. I kawr thar leina tur pawh kan di a ai chhi dah ang i tia. Kan di a i chhi dah ang a tia, a lo dah lo maw ni? Tawp si lo, i sawi ang hi ni leh ngai tawp si lo. Ui, ka ning ka sawi peih lo zawk engkimah hian. I kawr thar leina tur kan di a, i chhi ta ang ka tih kha maw? Ei chhi kha bo daih a, ka di a ta a nih hi. I kawr thar leina tur kha ka di a ta a nih hi. Ka insawi pawr ang hi ka ni lo. Ni lo reng e, khu kan kawmthlang step te khu a chhe lutuk. Khu pawh khu kan chhungkaw engkim thiar luhna hmun a nia, i ngaihsak lo lutuk. Ka ning. A, khung kawng step chhia te ka tih chhiat a ni hleinem. Fur a nia, tuihawkin a hawr a, khuar ri ni khu thal a nia nga vai vutin a rawn hnawh phui leh vek mai dawn lo. Tiang mai mai ah buaina tur awm lo. Kawmthlang step a chhiat chuan kawmthlang lamah kal loh mai tur. Kha kha ni mai, a ho lutuk. Ninawm lutuk tawng thei zawr zawr si, pawisa lah kan nei bawk si lo. Engmah thawh tak tak lah nei bawk si lo. A, pawisa te chu e. Pukna tur ka la hre hnem lut tuk kan puk leh mai dawn lawm. Lungaihna tur awm lo chu tiang mai mai a, puk hmak hmak mai tur. Puk puk puk. I puk nasa lutuk a i duh vang reng ni lovin mi thuhnuai a i awm reng hi. Chhungkua pawh kan dinna rei ve tawh. Pawisa puk kual den den lova mahnia ke din te hun ve tawh. A, tun tun thin a. Tih tur te chu e ka hre lutuk, kawng te chu e ka hre lutuk tih tur chi hrang hrang tha deuh deuh ka hre teuh mai. Tia tih zawngah te chuan e. I hre teuh ai tih kan hmu chuang hleinem. Hetiang ringawt tun hma ka duh loh hnu Ka ex te ho nen khan danglamna tak tak in lo nei lo nih hi. Ni dawn reng a si. Hei master te hi an film emaw an drama maw reng reng hi zirtir leh eng emaw va thlir bik va thlur bik eng emaw hi a awm zel a helaia an thil rawn chana hi eh tam tak hi chuan kan hrethiam vekin ka ring a eh. A nuihzathlak viau rual hian a nihna dik tak zawkah chuan ih a rilru nat thlak kan ti dawn a mi tawngkam dik ka ni em ih rilru hi a na zawk a ni a bik takin kut hnathawk tute hi ih tun tumah hian a na kan ni deuh vek zawkin ka ring a mahni a sawhthing tlem an lei a ih social media pakhat ka hmuhnaah chuanin. Sawhthing an lei. Sawi si loin an lei lo an rawn sawi a, an rawn ti a ni. A awm ang ve viau tho a, mipui tam tak te chu khati ang zawngah pawh khan ni chiah e ni chiah e kan ti maithei a ni. Amaherawhchu kan rilruina a hriat reng tur chu ih ACDP te pawh kha a dik takah chuan ACDP kha Mizoram Hemi party hrang hrang flagship ah chuan kha aia ih sum hlawm tamna Mizoram Mizoram Mizo mipui development a hi a la awm kherin ka ring lo a. A chhan chu kan hriat duh miah loh chu umm kan hriat theih miah loh chu ACDP ah khanin mi lo kut hnathawk te ih tana an sum pek a hrim hrim a kha. Chhungkaw sing ruk velina an an dawn hrim hrim a kha chu kha kha chu lo dah tha ta ila khami piah lamah SCDP hmanga kal tlanga zirtirtu kan han tih health worker kan han tih te ih khatiang ang khan SCDP ih kal tlanga Zoram development hrang hranga hi sawi sen a ni lo a tih theih a ni chutiang khawp chuan kha scheme khanin ih Zoram mipui hi min tuam hlawm a ni. Chulai karah chuanin hetlaiah a a berh a berh ber thleng khanin a pawisa fai eng emaw zat sing nga te a nuaih tel te khanin tam tak chuanin an la dawng leh thei a ni. Chu chu ih kan han sum te hi kan han hman zawh tawh hi chuan tam tak hi chuanin Ih a mawm dang beisei hianin ih kan lo dawn tawhna kha va sawisel leh eng emaw hi kan tum a, kan han sawisel leh bawrh bawrh thin ni mai a. Vawiin thleng hian kei chu ih a party leh party lo hi ka ngaihven teh teh chiam lo zawk hemi flagship ah ngat phei chuan kha umm NLUP kan tih te kha ka rilru ah hianin Ih ka la sawi chhe thei meuh lo NLUP kan han tih te pawh kha a nihna takah chuan an dawng kim thei lo ang, an dawng kim bik lo tih chu chiang reng a, Mizoram mipui khan kut hnathawktute bik takin an dawng kim lo ih Amaherawh chu an hmalakna ah khan tin sawi leh tur chu bawng chi tha kan han tih ang te pawh a chi tha tak tak lo te pawh tam a tin serthlum te pawh kha chi chhe pui pui kha sum tam tak tak khan tikhanin an rawn kan an khul a nih chu maw thil fel lo tam tak kha a inphum ru a ni tih kha a chiang reng a. Amaherawh chu sorkar hian tikhan sum tam tak a rawn sanction a. Department ah te department ah an rawn kal a tikhan tual chhungah eng tin tin emaw khan a rawn kal kual ve leh thin kha laiah khanin eng eng emaw lo mahni hlawh tur lo sik chhuak ve hlek hlek te pawh an lo awm a ni maithei. Khang ang chiah kha chu ih eng teh ualah hian kei chuan ka va dah pui tawh lem lo a, Taiga pawh ni sela khalaiah khan a cheng nuaih khat a dawng ringawt pawh kha chhungkaw eng emaw zat an awm a ni NLUP nih chu. Umm. Chu chu nia, NLUP ah chutiang kha chutiang zat chuan an dawng a, amaherawh chu mipui lam zawkin kan hmang thiam lo, NLUP tep tih neuh neuh a ka sum tam tham kan ina luh ngai loh chuan a rawn luh chhunah tam tak chuanin kan lo hmang thiam lo va, ei khawsak nawm nan kan lo hmang lo a ni. Chutiang chiah chuan SGDP te pawh a ni tho a, cheng sing hnih tam zia te, cheng sing thum tam zia te hi kan harsat dan ang dinhmun rawn ding ve lo tan chuan a hriat lo a, nuih zat mai mai na tur a ni. Tunah hian ka ah ka rilru te te in NLUP te ACDP te kha tuna kan sorkar zpm eh member tam tak hian an rawn nuih zat ang reng a, a tam zawk hi chu dawng an nih ka ring nghe nghe a ni. A hun lai kha chuan an lawm a dawng lo te pawh kha a ang nana te pawh an ni maithei. Mahse an An lo hausa awm hi ka tia zpm hi cheng sing hnih sang nga te kha an han nuih zat em em a, ih Pathian malsawmna hi an dawng chhunzawm vak ka ring lo khatiang nuih zat kha maw a harsat zia hi vawiin ni ah chuan kan hmu ta mawlh mawlh mai a ni umm video ah dang kan en leh ang DRH dah an tih a kha DRH dah H kha a bo daih avangin tuna kan Mizoram sorkar ah pawh hian Da an lo ni ta a, da sawrkar an lo ni ta nih chu an da ngawih ngawih a, mipui kan da ngawih ngawih a, Krismas hman hi Thingtlang mi nu leh pa a hminga sorkar hlawh hnathawk lem lo te hi chuan kan huphurh ngawih ngawih ni kan faten it zawng an rawn ngah leh dawn si a. Chungah chuan inhlawhna awm si lo sum leng vak avang em em mai a kan huphurh ngawih ngawih a ni. He sorkar hi sorkar tha tia sawi a har a ni. Lai ngaithla leh lawk ang. Chuanin kan party chuan stand kan nei sa a, tin Changma Isua hi chuanin a au chhuak zing ber leh a auna ber ka niin ka ring min an chhinchhiah duh chuan. Tin, a au a huai ber ni hi a har lo em mai a, mnf leh Congress te tan hi chuan Changma huat zawng sawi hi a rem loh em avang hianin an ni engmah ti ngam tawh lo, an vote ringawt mai thlahlel an nia keini kan ni ve lo a, chuvang chuanin helai hi chuanin Mnf ah leh Congress ah chakna chungchangah beisei tur ka ka nei miah. Umm nia chakma tih vel hi engah mah hian a ngai lo a ve a, Pu Duha hi lehlamah chuan a fak awm kan ti dawn nge niang a, chutih rual chuanin hei nia chakma te pawh hi engah mah an ngan ngai lo ringawt te mai pawh hi dik taka sawi chuanin A ni em em bik lo e ka ti. A chhan chu Mizoramah an awm a, Mizo ih ram khat kan ni maw? Chakma vote pakhat leh Mizo vote pakhat kha he India ram chhunga kan awm lai hian a hlut dan kha a inang reng mai a. He laia a nihna takah chuan Burma ah kan chipui kan hnampui ah an awm a kan ti a, mahse Foreign daih an nia an ni chu Loisina India ramah oh Mizoramah hian vote pakhat pawn nei chuang lo reng reng a ni. An ni ai chuan chakma kha ih an dang daih mai a nih chu. Khati chung khanin ani hi chuan kan CM hi chuan engah mah a ngai lo a, mnf te Congress tena umm eng eng nge ni hei chakma hi tu party mah hian A zuk tih huam huam emaw, a engemaw te zuk tih hur hur ang chi emaw tuman an ti duh ngai lo. Amaherawhchu Pu Duh a tak ang tak hianin an zu do beh ve bur lem lo, do bur chi pawh khan nih lem lo vangin ngei te Pu Duh pawn a rawn sawi chiang em em mai a. Mnf te Congress tan chuan sawi chhiat chi ni lo a te pawh a rawn ti a. Ani hi chuan a sawi chhi chhe mai a ni lo a, hnawh darh vek hi a duh a ni. Tuna LADC kan tih MDC inthlan te pawh kan han hmasawn dawn a, helai pawh hianin eng eng emaw hi a zu sawi anga a tawngkam a thiam siah a chakma lam unau emaw a eng nge ni tlema hnam hnam hran deuh en ti teh ang a chakma chauh pawh kha a ni chuang lo a, tlema hnam hrang tawng hrang deuh Mizoram lai kan han tih autonomous kan han tih ho teng te hi hianin sorkar lai tih hianin an lo bawh leh mai mai ang tih kha ka hlau ang reng khawp mai a, hei chuvang chuan helaia a tawngkam hi ih kan ngaihthah loh hi tha viauin ka hria a, ve leh tlat mai a. A huai ber ni hi a har lo em mai a, mnf leh Congress te tan hi chuan chakma huat zawng sawi hi a rem loh em avang hianin an ni engmah ti ngam tawh lo. An vote ringawt mai thlahlel an nia keini kan ni ve lo a, chuvang chuanin helai hi chuanin mnf ah leh Congress. Umm hei inthlan a hnai dawn a tunah hianin umm ka rin dan chuanin khung lai velah pawh khuanin an vote vel zu dil hian a kal vak ka ring lo a, hnawh darh dan kawng hi a zuk dap ruk deuh ka ring a khung lai Chhim lam a ni emaw, khawthlang khung lai vela a zuk zin pawh hianin engtin nge chakma hi kan hnawh chhuah ang? Congress leh mnf ina an tih ngam loh hi engtin nge kei hian ka pet darh thei ang tih a kha. Tun tumah pawh hian a zuk au chhuah pui tam ber kha kan ring leh deuh hlek a, chhan chu a hmaa hei hi a rilru a nih avangin rilru thlak mai mai chi ni lo a, anni chu mipui tling an ni a, rilru hi thlak mai mai dawn lo va, chuvang chuan Ih heng zpm party kan han tih te eh Pu Duhma kaihhruai sorkar hrim hrim hi chu eh chakma lam tan phei hi chuan hnaih a hnaih chi zia zang a ni lo a ni tih tih lai pawh kha a han rawn zep ve leh a video eh hrang hrang kan rawn kar dawn kan tih kha maw umm DI chhida atangin chakma lamah eh kan rawn kal a tunlai hi a sawi hun lai tak te pawh niin kan hre deuh hlek a. Tichuanin video dang en chhoh leh kan tum ang. Tin, mla te hi an mipuiten hmuh tumin Aizawl ah an rawn zawng huai huai a, an hmu hlei thei lo thin hi tha kan ti lo a, Minister te pawh khaw hla tak atangin a ri thei zawk ten an rawn hmuh an rawn zawng thin hi tha lo va, chuvangin thla tin ni thum tal mahni bialah mipuite tan awm tur. Thlatin ni thum tal in bial tinah hian an rawn kal tawh em tih lai hi kan zawt ve leh duh cheu a, thlirtute comment lamah te pawh sawi diat diat tum ta ila thain kan hre deuh hlek a, hei tunah hianin zpm hi Tam ah tam takina an sawi hi anmahni zawk hianin an inman leh ta miah lo lai hi pawi ka ti a, anni chuan mi tih loh ang thil tha zawng zawng kha ti turin an intiam avang te he chung avanga tunah hian mipuina hetianga kan beisen pha lo an tih hui hut hut na chhan a hi Thil dang a ni lo, anmahni lo sawi tawh na chat chat ah bak hian tuman an bei lo a ni. Kan ti a, kan ti ang an tih ni lem lo hi chu chuti te ualin tuman an beisei lo a ni. Keini Lunglei North bialah pawh hianin kan bialtu mla hi kan khuaah hianin thla khata vawi thum chu sawi loh a din a a tlin atang hianin vawi hnih pawh hi rawn kal tawh em aw ka ti kum thla engzat nge liam tawh maw? Dawt an han sawi nasat zia chu i tah tah ringawt pawh hianin a chiangin ka ring. Thla khat thla khata vawi thum tal rawn kal tura intiam an ni ber an hotu lu tena an sawi chu a sorkar sawi khan deuh ringawt tawh a. Thla khatah vawi thum chu sawi loh kum hnihah vawi hnih pawh kan hmu mumal lo a ni. Nihna takah chuan kan Public meeting kan han tih anga thu han sawi emaw eng emaw pawh hi a awm lo reng reng a, a khawtlang huap anga lo hmuah leh eng emaw pawh hi kan la tawng em em pawh hian ka hre chiah lo a ni. Chu chu khaw khaw hrang hrangah hian an ni ve em thla khat a vawi thum kal zat zat minister emaw mla emaw inhriat chuanin kha kha chu han inhrilh a, Thil lawmawm lam tak te pawh ni turah ngai ang. An tih loh, an tih theih loh tur an sawi avanga tun hunah hianin hetiang taka zpm tla hniam rawih rawih hi an ni. Video dangah lut. Huau kan ngah lutuk. Huau huau awm ni kham ngai thawh chhuah awm si lo. Kut te hi kan ngah sawt lutuk. Kei chu helamah hi chuan ka tui vak lo. Kan Minister pakhat ina sawi ka hriat chu tlangdung pakhat ah ka sawi lo anga chu chu football tournament an siam dawn chuan thla khat chhungin an thawk thei mang lo reng reng a ti a ni. Neihsa chen ral zawng. Tipung si lo, dep chhuak si lo zawng hian eng eng emaw hi kan ngah lutuk a, pawl te hi kan tam a, thil ropui deuh ti. Umm ahh huau huau han tih hi chuanin midang sorkar dang te kha chuanin thil hi an sawi an sawi ve lo a, an sawi loh anga an awmna hi a awm mang lo zawk a, an sawi anga kha an rawn ti mai a, an rawn tih laiah erawh chu duhthu sam lo te, tih fulfill hman loh ang chi te a rawn awm ve kha a ni mai a, ni ve hi chu an sawi ang hi a rawn let thawk thawk vek mai ni hian a lang tlat mai, huau huau te pawh hi tih tak takah chuan. Sorkar hmasa te zawng zawng ai hian tunah hian an uar zawk tih lah kan daw a ngem aw ka ti. Hei mak ka tih deuh chu hmanni ah khan Mizoram a buh thar tam ber ti tiang tlang ram lo nei ah chuan tunge ni a hming kha kan theihnghilh leh ta. Kha khanin buh kha a rawn thar hnem khawp mai a, a lawmawm hle mai ka tia. Tikhanin Eng angin nge kan sorkar pawh hianin tanpuina te a pek emaw lawmpuina emaw eng ang nge a pek singli singa te chu pe ve turah te pawh kan ngai a support support na lantir nan maw eng emaw tia a hu hu ang zawnga An buh hmunah te han kal a, buh han thlit der a, eng emaw te han tih ih sorkar motor hrang hrang nen a ah lo lo chhunga khatia va inchen darh chiam a, a sum awm sa va chen ral ringawt lo deuh khanin ih sum pai eng emaw zatin a lawmpuina ah te a inpe ve tura te ngai ta ila khatiang chi te tin khalai kha ka sawi sel. Ni lovin ka sawisel, ka sawi duh lai taka chu a mak ve deuh a chu. Hei Pu Zoramthanga khanin ih buh into delh chungchang te, buh chin uar tih te kha a sawi ve fo thin a, amaherawh chu buh chin uar tih vang khan buh kan lei ang chu ti hran pa chuang lo a. Tichuanin helaiah. Zpm sorkarah Pu Pu Duan sawhthing an rawn bei chho nasa mai a, sawhthing an rawn uar chho em em mai a. Mahse, mak deuh mai chu tian sawhthing te pawn han lei ve sang sang a, thar tam ve tak tak te pawh khan awm nualin ka ring a. Mak deuh chu Pu Zoramthangana a tuipui buh thar tam kha An buaipui em em mai a, sawhthing thar tam te chu tunah pawh hian tu nge pawh kan hre chuang lo. Engah mah an ngai leh chuang lo nge ni teh reng ni. Chu chuan sawhthing a thar tam a, mnf flex sorry zpm flagship sawhthing ti hlawhtlingtu te zinga mi a ni a tia a sum fai in tanpuina a inpe thei lo a nih pawhin lawmpuina citation ang chi emaw tikhan khang ang chi an flagship ang chi te kha Han lawm ta se, a mawi zawk dawn e aw ka ti Pu Zorama tuipui zawk a kha ani buh thlitna te han lo thlit kual a tikhan eh thei leh thei loin a han lawn a khatianga hun han hmang mai mai lo khanin Zoram tana thil tha dang kha tih Tih vah chhuah a tih ngai hi tam tak a awm a ni. Zoram tana vah chhuah a tih thil tih tur hi tam tak a awm a ni. Chung tiang te ai ai chuan hetah khawi tu tu te emaw lo zawhna ah motor inzui duah a duah ropui thei ang a ber a, e thil han tih kual vel a huau huau lai kha nuam hin ti em em mai a ni. Tin pakhat leh chiah chu hei helaiah hian picture kan hmuh ang hianin eirukna kawnga fihlim tih ang zawnga Ah, tuna kan sorkar fak an rawn tum lai taka hi chu Zoram mipui nuih hi zat ka ring deuh hlek a, an ei ru hlei nem tih ah keipawh hi ka nuih hi zal tuk a ni. Chhan chu ei ru lo tih mai mai zawk chu keipawh hian ka ei ru reng reng hlei nem maw, fak vak fak vak na tur ka awm chuang lo mahse nge chhan kan tih chuan ka hma hian ei ruk tur hi awm lo hrim hrim. Eh. Nuaih nga, nuaih ruk, nuaih 40, 50, nuaih 200 thum karah eng emaw ti tiin thil han khawih han ti inti ve ila chu a nuaih hnih thum han zak zeh ve zauh zauh te hi chu ka nei duh mai ngem aw tih te pawh hi ka rilru awm a ni. Tam tak te hi chu kan hma a tlak ve lo vang ei ru lo mai mai hi kan nia. Tun kan sorkar pawh hi nihna takah chuan a eng hi nge ei ru se inti Dik tak chuan mipui kan tram ngawih ngawih a, buhfai ni se man an ti to a, bill ni se electric bill an ti to a, oil man an ti to a, khalai kara ah ei ruk tur khawi ami nge oil man an tih sanna a hlep kha min lo ei ruk a, maw Mizoram tan development engmah awm loh hi inkhuaah ih mla fund chhe te bak kha enge In thaw awm ngai a mi? A eng hi nge ei ru se in tih? Khalaiah kha chuan ah lo infak kur hlut hlut na chiah hian ka dah lo re reng. Ei ruk tur hi kei chu zawkin a development te hi rawn luang hum hum mai se la, a tul chuan kan mla, kan minister te pawh hianin ah an nupui fanau han chawmna tur an hlawh bakah te chuanin hei ei ru han tih ah khanin a awmzia chuanin eh development lian tham tak tak te rawn kal hum hum se la. Khawi khawi laia maw building sakna te chu an hming ang te pawn lo kal ve se la, a na reng reng hleinem maw kha kha ei ru pawh an chiah hleinem contract eh tikhan hei tunah restricted tender an tia tikhan a eng hi nge dik a eng hi nge dik lo tih hi mipuiin kan thlu tak thei tak tak tawh chuang hleinem maw. Ei ru lo, ei ru lo ti rik ngawt. Kan ei rukna tlangah hian a inang lo mai mai a. Tam tak ina media lamah an ei ru lo, an ei lang alawm an rawn tih te pawh hi awm ang deuh a nia aw. Tunah hianin Pu TBC-a eng nge ban chhan kan tih chuan ei ruk reng hi ka duh tawh lo tih te pawh kha ang asin. Dik tak chuan maw khalaia. Tul lo a sum han lut han lut ringawt laia kha tul a ti tawh lem lo a, a bang banna theh lut kha a ni. Khang vel kha a awmzia chu ni maw? Chuvangin umm eng pawh ni se kan party a nih avanga fak tum tlat te Maw? A awm ang lo thleng thleng a va fak tum tlat te hi chu a chi chuang lo a. Tin, min sorkar kal lai khalh ngil tura theihtawp chhuah a sorkar dik lohna an pho chhuah hian maw sorkar va bei ta chiam chiam an ni lem lo. Nangma tan zel a ni. ZPM i nih chuan ZPM tan a rawn bei chat chat tho an ni. Maw sorkar a ngil chuan a zpm bawk kha nuam ti tur an ni. Mnf Congress bawk kha nuam ti tur an ni. Maw a kohhran thleng hian a nuam a ni. Mahse sorkar ih kal dik lo pawh dik ang taka social media a vawrh tum ngar ngar reng in nih chuan helai kha chuan hrehawm ti tur chu nangmahni tho tho in ni. Umm engpawh ni se video sei dawn lutuk a khati zawng kha Hei tun tuma kan video en ho theih che chu ni leh ta e. Umm in zavai chungah lawmthu a rawn sawi leh e.